Nupakhat mei thai ni ta kum som kwa panga zeta upa hi nun nuam tak nei thin ni in a thian te zara a pasalin aboral san no po in kho har em lavina ombe zela ma se hetia au patlama hian thilmak tak mu chwakin a pasal thalak a en kwalvel na a thin phu tirang em tu atong tutlat mai zan kha chu mar thai hian a pasal thalak hlui en kwalvela chuta chuan thalak pakhat hian amit ala tariawa en len na la in chik le zwala an en chan deuh chuan a pasal chuan le khatero te alo king ringa chu ale khaken chu a pasal passport ni nge na sha a chu ama po in alam hungai mi alo ti in che chuak zoin engwanga lam hungai lo khangi ani a thiam theluk lo a pasal khan ala ka changa a thu bo thin wanga shelo ni in a inring ta a annu pakara thuruk a hai chwa she thiam tur chuan an hun kal to i han chui ker lockdown te ang kumsang kha zakwa somli pakhat ania mar thai chu thomno moi tak in belin a in cheya an kho a in ti hlemna tura ta na an bo sai lam hon a kalvengi tuma ti chuan a hun alo thlen chuan mar thai po a thanu nen in ti hlemna hun chu an va pan ve ta a an va thlen chuan midang po lo omnol to nge in an hun la hian mar thai chu an khonula mel thale felde zinga an soi thin ania chutalo om tlangwal te chuan martha e chutia thomna moi tak in bela an lo mu chuan moi an lo ti in an lo do ro ve hle a ma se mi chungnung le mi ho sa chung kwa atanga seilian ani awangin tuma in an hnei ngam tak tak lo ani chutia lampui tu tur nei lawa a hoi lai tak chuan tlangwal zinga lo om ve pakhat chuan lampui turin aron som ta hlol mai marthai po chuan lom takin alo lampui ve ngala midang te po in chu zan cho hlim taka mangin nuam an ti hlom hle a reivak lo hnu a chuan lamna hun an man zo an in chender le ta hloma ma se marthai chuan hun top thlengin chu a lampui pa chu a hmu zui le to lo a thin lunga cham zui renga chutia a hmu zo tak lo a chuan beidong le ril rokim lo tak chungin hozai an rel ve ta a hming po zot lem lawa a then tamai kha a in chhiru hle mai ani hun le ni aliam zela marthai chuan a lampui tlangwal kha ala thei ngil theilo kumnga zit aliam hnu chuan anu le pa te chuan pasal nei ve do torin an do hle a an zon sakran ta a ni khat chu an ina mi pakhat lo kalin marthai te che alo chuan alo dong song wata marthai ero en le khasim tu mai ani ringin alo ngai sakwak lem lo ma se an che alo chuan ron kovin an ina ron kal chuan mu adu thu aron shilta a rang takin tungi ani sha chan tumin in hnuai lam apan thlangal thoya an in kongka chuan tlangwal pakhat alo ding ran mai marthai chuan wapan hnai zelin chuta khamizana alampui hmel shat lo nge kha ninge na sha a chupa po chuan alo hrechiang hle a ti chuan marthai chuan in chunga kawludin chu ei turin a som zuya anin kom zui ta a tlangwal hming hi Paul Smith ni in dona atikalin sepai ho tu atang thin anu le pati po mi zaum tak an ni a chuwang chuan marthai nu le pati po hian mak pa tan an idru hle a atopa phe chuan in nei hial an rim ti pui ta nge a ti chuan in nei na hlim om tak wa sain marthai chu pole ina an cheng dun zui ta a an hnim dun hle thin ani ma se hun engma chen aliam hnuwa marthai chuan a pasal om dan makdang lam tak tak te chu a hmu chuak tatlat mai zanlaya marthai chu thanghar thutin a pasal chu aron tong vai ta che maya a pasal chuan thok le khata ring deuh devin pol nilo khongai takin ti in a au twara ma se har chuang lo chuan amuhil chhun chom ve le mai buka marthai chuan a she thiam te lo hle mai a pasal nge in ama le ama ain lam vak na chan cho she chiana du ta hle maya ti chuan zandanga po la chuan angai te bukin ama hming chu alam le ta vaka atu khwa lo warin zinga marthai chuan pola hnena engwanga ama le ama chu in ko wak thin nge ani ti in azot hlol maya ma se pola chuan engma ani lo thua changin hlau thong lo torin ashil zui ve boka marthai chuan angaina ashilavin sha thiam harati hle a akha tokin apasal po chu zanlaya ala tongwai zil renga amai ro chu hun le ni te lo liam ve zelin pola po in zanlama atongwai thin chu ane tlem ve ta del tela annu dewa phei chuan atongwai ngai ta meu lo ti chuan kum enge mazat lo rol chho zelin an kumpo alo tam ve ta del tela pola po a hriselna panve zelin damdo ina om ta fowa hun engemachen anin enkol hnowa vandoi thlak tak main pola chuan
kum somriat pathum mi ni in anupui chu aboral sanjoi tangi nge ani apasal thi na chu marthai chuan atwar hle a thainga masa chung chu apasal ngai reng rengin anon po angui hle a ma se pola chuan chutia nonkor le ngui taka omrenga anun ahmang chu adu lo ringin zoizoin malam apan chhowe ta bek beka a theitop choin anon chu a engzongin a herdang lambe le theita a thian te puina awangin khohar ema hun man po ani khat ta hle a malngoi nguya a in sha thina te po in kyan zai a railway ta zil boka ama iro chu chuti lai chuan pola chu a thin lunga la cham ringin a kha tokin an thalak lui enin an hun kal to te a chui ker thena ni kha chu an thalak lui vel ena an nun hlui a chui ker le mek lai chuan a pasal thalak pakha chuan amit ala tabiek reu mai thalak dang kara lo in zepin an na chhuaka chuta chuan a pasal chuan a kuta le kha them alo kingwa a enlen na mangin an enchang le dewa pola chuan passport ni om tak hi alo king reng ti amua chu chuan marthai ngai to na article thoi ta hle a hun kha le chen ani nei chung song khan mumalin a pasal passport chu ala mu om reng reng a hretlat lo ti chuan anin chunga a pasal thil hlui vel an da na pindan lampanin akal ta wata bom hlui to tak tak te chu a hai kwal vela ale kha poimo zinga chuan pola passport chu a mu chuak ta hlau mai an han en chan chuan chu passport chu a pasal chu aninge ya ma se ahnunga ming injak ero Paul Smith ni lavin Jacob Peters alawni dei thung marthai chuan makati in a oi theilo voi enge musa ta in no po in a pasal ming chu ani silawa a thlak ero ani tlat si angai na a shelo hle ani marthai chuan chutia a pasalin ani na dik tak a thup na chan dik tak chu chui chhuange atum ril ruta a ti chuan computer a Jacob Peters ming chulutin a chanchin chu alo in ziak ko mai chu thil a hmuchia chu a phuchiang hle nge a Jacob Peters chu sipai ni in ramtan anun hlanin in dauna aboral thuwalo in ziak mu chuan a bangbo ta hle a pasal khan engwanga Paul Smith ni na neitangi ani ti chu a hrethiam theilo lekha poimo te chu an han hai thale a chuta amma a ala mu ngai reng reng lo lekha thon la hon lo ti sha tak mu chwakin marthai chuan rang takin a hong ngal wata chuta chuan he thui alo in ziaka du tak martha inhena hian thilpuimo tak soitur ka nei tuma po kalashil ngai reng reng lo thopoimo tak ani a khami zana kanin ton zan khan inge keima thlengpo khrathiam theilo ilaka min ti tlom to ka thinlung chuan lampui che ahnekin ilam hoya ronmil ringot po katim hle ani kha ma se chu ka thinlung chuan inhen om turin minor tluk tluk mai boxi chu wangin engkim huamin lampui tur che in karon som tok che kha ani a khowela ka me che mo to zong zonga mil tha ka ti bir mai ka lampui the che kha ka in chwangin kalom tak mi asin ma se nang ne na omdun thei ani don lawa arem thei don lo ti ka sha chen ema wangin ishat lo hlanin ka chho san ta dei che kha ani a khamin hu lo khan sipaya tang tura ko na ka dong ta a ti chuan kan na mo thar chu zom turin ka kal ta ngala chuta chuan Sergeant Paul Smith nen kanin tong ta ani nen chuan kanin ko ngai hle a chung ko hausa le mi chung nung deu atanga seilen ne ma se keimire theive tak mai hi min musit ngai reng reng lo ma se vandoi thak tak main German ho bomron thak chuan kan battalion omna tak aron nang fo hlau maya chuta chuan pola le ka battalion poite chu an boral ta vek maya ka thian ka kom ngai em in chutia thok le khata min boral san tho chu ka khovel zong zong hi achim ta vek hian ka sha a kanun re thei tak in khai chwa ve na tura ka ngai chuan min top san ta thot mai ma se karil ruwa email lo langin nangma chau chu ka dam chan ini ta ti khre chiang hle a ma se keimi re thei dei kil karami hi tuma in min du don si lo chu wang chuan ngai to na tharpu in polani na chu ka ho sakta a anu le pate alo sun ve ve to a tin kan battaliona keima ti lo chu dam kho chhuak dang an ombok si lo awangin tuma in pola kanile ni lo an thei ta lo ani ti chuan nangni la chung ko hausa le mi chung nung chung ko in ni awangin Paul Smith an thla tu ti atanga chung ko chung nung anga in chalin karon nei theita chekha ani a khang kum kalta zong zonga khan ka tong vai thina chan po kha pola ni na ka ho sak awanga ka in thiam lo em awangin ka thinlunga cham renga ka mothil hlan thleng thlengin kalo soi chok fo thin du tak martha
ilaka hian do soi ka do lo ma se nang ne na hlim taka kan chen dun theina kong om chhun ani se a engtik nia imo chuan min langai dam the nge ka be se nang ma hmanga em tu i pasal ti in alo in ziaka a chher zo chuan mar thai chu hnukulin ami tuipo ale kha chhara chuan a far zoi zoya a pasal khan ama ane na an om dun theina turin midang angin alo in lan char char thin ti a hria chho chuan a khonga hle maya alo hmanga izia a hria chan pha in phulo en ti zok hle a angai dam zui ta ngala le kha chu fo bongwong pa in mangcha le ka du tak angai dam che a ka hmangai reng bokang che tuna chuan thlamong takin i chol to donia o ti in a pasal chu amang tha ta a le kha po chu aboma dal in tukvera adak chok wangwanga a pasal chu a hmanga izwal ta hle ani